Voin movie kan an tur hi a title flu ni in kumsang ni le som pathuma ti chhuak khani Hong Kong lo langin dan phalawa South Korea pantum ta chu container a omin chutia container chunga anom lai chuan a chunga chuang ve mi pa pakhat chu adam lo na hle chua adil ma se operator chuan phallovin container chu longan hlangta bundang khopui South Korea lo langin meiche pakhat chu khor khuru mat thei meidin huna ading ama chu in hei ni in chan chu tum tu ji gu chu lo langin karatanga roi chok tur chuan a boi pui meka chutia ji gu ana chan chu tum mek lai chuan in hei kor chu a thler da tat a za em wang chuan chan chu po chu adu lo ma se ji gu chuan a kor chu lain in hei kelam chu man hmu takin a tuama Ole thian to vani hian platform interesting dok mekron seidona chuta chuan crypto chu in predict na le in analytical skill mangin dar kar tinin man theidona chu ati theina apps ming chu plot x ania tuna chuan plot x ungchang chu han soi zau dawila web 3 game ni in chuta chuan crypto ma poisa man theina thaber ania market chu lo sangin lo hniam po ni se plot x a chun itireng theidona crypto mai po ni lovin cricket po plot x a hian I predict thea I first predict na page chu a free vek ania itim tu berte I thlang mang khan crypto chu iman theidona ni a asset ta po lo sanga lo hniam ani pon angai reng thawa voili a zone ai chak point a double khan I earn le char theidona ni tin crypto asset tam tak BTS te matic te adang po la oma minute som panga darkar khatle ni khathleng po om bokani a predict man ka free vek ani ti kan ti to ha voi khatna ole tuna chu in ring tok takin plot x chu va download ve ta che ti chuan plotx.io a chuan in lutanga in Gmail FVMO Twitter account mangin in log in theya tin web 3 wallet ingin po ina in account kha in siam theinin offer tha tak trial bonus te omin chuta phei chuan amang tuma sa ten voithum prediction na an nei theya a free vekin tin Gmail FB le Twitter manga in account manga in log in khan spin the wheel in nei thein chuta chuan voi khat top kha a free prediction in nei thei bok ani chuta chuan voithum spin like mai kha in unlock thei boka it's sprint khan award sang nei thein a jackpot price su sang khat plot lai ania a tha toru chuti chumi wang chuan plot x hi in skill te in prediction skill te liturin crypto man turin lo join veta cheu crypto products are unregulated and can be highly risky there may be no regulatory recourse for any loss from such transaction vanei thak takin kar chu atla thadon tia chuan a hun taka in hei chu a chan chuak ta man ramani atopa chuan an operation chu hlotling takin a hun taka an zo fel thei chumi nu chuan in hei chuan ji gun hena chuan thil ngenin a bek khor khuru matlata khan atana thil poimo taka om thu a hril chhar sak tura ngenin ma se ji gu chuan a theilo thu hrilin rescuing team chuan nia ma se mimal thil mai chan chuak tu ni lovin ti na hril chuti lai mek chu illegal migrant ho omna container chu smuggler unau pani bungki le bungu te chuan honan lo tum ve mek bok an hongchi achu thil top tak lo chuakin a chung chu arim chle phone flashlight chu onin a han en kola a chunga om ho chu an zawai mai chuan an lo thirem vek to an boss ne na hmu turin an thlate an la kola an hril hain an rap hle pakhat chu dam chuakin a hming chu monsai ania an puina ngenin an mani lam chu aron pan smuggler unau chuan thil om dan zotin an thi vek thu bak soi tur a shalo atuk chuan mosai hruain khopui laman panta a supermarket a kalin ei tur vela leya an motor bula chuan police an ron ding veta lau thong tak chung chuan motor a lut a unau pa bungu chu thil la tura chuak tura ti in ma se adam lo na sa hle chu ti lai mek chuan motor hnunga tangin monsai chu atan chuak ta dai mai chuak ngalin azong kwal ma se monsai chu khoya ma hmu tur om lo mun hlataka alo tlan che mana bungu chu damdoi dora kalin a om dan velte chu doctor ava entira ma se bungu chu an chung lai hun om zong zong mei chu a khu zonga piangin anat na virus chu a the dar char chara in hei chu doctor rol ho nen chuan conference nei an tuma ma se research na le kha chu doctor yang a hne na ati bo thu a hril a accident to dan te chu a hril hloma doctor zung chuan a zil hau ngal chuti lai mek chuan ji gu chuan khor khuru ma chuan lutin in hei bek chu alak chhuwa saka a thian pa kung u panen chuan an pahni chuan in hei beka a thil kan vel te chu an en koala chuta a phone ri chu hriain phone a chuan in hei fanu miru chuan ron callin ji gu chuan phone lain alo dong songa
thilom dan te hrilin a fanu chu lam turin avakal ta pa ka chuan jigu chuan ani na le a tho thin te hrilin no pangmi ru hne na chuan in hmel hriat tira rescue team mi ni thule mi nun na tam taka chan himsak thu te a hril anu doctor ang thawa mi nun na chan chuak tu ani thu te hrilin ti chuan mi ru chuan anu bek chu lain akal ta a chuti lai mek chuan container chunga virus chu nasa takin khopui chung vel chu a fan chuak vek to a no pangle puitling po a thliar chuang lo bungu po chu na hle to in thia luak chiam hnu chuan bungki chuan damdoina ava hruai ta vata chuti lai mek chuan in hei chuan hospital atang khol dongin an research report po a hmu to thu hrilin ma se hospital lampang chuan emergency man hmo thlak tak a oma hospital a kalvat turin an ron hril man hmo takin in hei chuan hospital lampang chu apan ngal ta vata bungi taksa chuan operation hau tak tak an lo tran der to in hei chulutin bungu chu avacheka chutia bungu a taksa an chek mek lai chuan in hei chuan bungu ken plastic bag chu enin a chunga phone chu avala a ti chuan phone atang chuan container a mihring om dan le an hmel hmang zong zong te chu an hmu theita doctor te chu an thil hmu wang chuan an lu a hei hle chu container atang chuan hri hi ron dar chuaka an nem nget bungu chuan chu natna chu kaya ngain avoi khatnan South Korea avian flu chu lenga ngain a unau pa po test turin an throi phei ngal chuti lai mek chuan mirui chuan monsaya avakal hnai hri in kai chon thea kai ni ti hriain mirui po chu kal hnai lo turin a hril ma se mirui na khongai ema wang chuan a zui ta zela ei turte monsaya chu apea puina dil sak tur thu hrilin jigu chu ron throin ma se monsaya chu chulai hmuna chuan alo to lo chuti lai mek chuan doctor thiam rual le congressman ho chuan chu hri an khopuya leng mek wang chuan emergency meeting nein avian flu an khopuya nasataka alen ma chuan hrin kai chon dan cha nan bundang chu lockdown turin doctor yang chuan angen congressman then khat chuan ring lovin an nuite azaril ru hle congressman ho tele doctor yang ate chu anin hnial lai ma se chu ti mek lai chuan an khopui chunga hrin kai dar an tam to hle damdoin lampang po boi hlein bundang khopui chu a boi ta noi meile chuta zet chuan congressman ho po chuan hriain tukvera an wadak ti chuan thilom dan chu hril ngai lo chuan an tha thiam ta veka congressman ho le doctor rol ho chuan bundang chu chho san tumin doctor in hei chuan afanu tel lova akal theilo thua hril ti chuan doctor yang chuan afanu hruai vele a ron kalvat turin a hril chumi hnu lok chuan politician le doctor rol ho chu siol khopui chu thlengin prime minister le president te thilom dan an va hril ti chuan thut khom man hmo tak chu ko ngalin bundang khopui an lockdown thu an puang ta ngala ti chuan doctor yang chuan virus sungchang te media ma hrilin bundang mi puite chu ati phili hle in hei chu ron langin jigu chu a omna ron zot ani chuan mi pui phili na supermarket an ron bor huka wang chuan mi rei ne nan in hlo ta dei mai nasataka mi rei supermarket chungan zon boi hnu chuan kilkhata an va hmu thei hram ti chuan in hei chuan khopui chu chuasana tumta jigu chu zui ve tura tin ma se ni chuan mi pui chan chuak tu ani angin a hna tho du jok ti chuan in hei chu airport atanga khopui chuasan chu atumta ma se fanu mi rei khosika wang chuan kalui tir thei talovin annu fa chuan quarantine facility a da turin an kalta chulai hmuna chuan ti luina in mitam tak chu anom towa sarkar lam thu chuak ani miaw wangin bas manga quarantine na hmun an pan lai chuan doctor yanga ava phone ani chuan ani na te hrila an kaltir thei mei a ring chuti lai chuan bas le lama nu fa pahni an mani yang chia quarantine facility sa omve turawa hmu chuan an din hmun le ama din hmun in an zia hria hreumati hlea chuti lai mek chuan politician le doctor wal ho chu meeting nein ramdang doctor pa chuan quarantine na hmuna mi puite chu test nei vek turin le chumi hnuwa positive le negative te asang ve a da zuya quarantine hal turin na ti ma se doctor yang chuan quarantine center chu hrin kai dar tamna mai ani thuwa hril ma se congressman then khat chuan doctor yang chu top turin an lo hrila tin internet lama thu the dar po kho khir ngai an ti hle politician rol ho le doctor rol ho chu an thu in hmulo hlea ma se thu neina changtu jok chu an thu tlang ta zoka quarantine na thok ta chuan in hei chu doctor ani ti an hrelo chu wang chuan chulai hmun chu an chhuasan thei ta bik lo chuta en hei chuan a fanuin
symptom nei ani ti a hriat chhuah phei chuan amang ang hle a chan chu hriveile veilo an om hrantir wang ani ma se fanu chu vengtu ten an hmu lo lain a rel ru thei ram ten chunga nom lai chuan pon lama ten chunga chuan omin pon lama nu pakhat le a fanu anom hrantir lai chuan an hlau thongin an mang ang ve hle a jigu an eitur pek tum lai chuan mi re in thri kai ve ni ti chu awa mu thiama jigu le in hei te chu in bezuin engwanga mi re in thri kai ve nge ni ti chu an tha thiam lo hle a jigu chuan in hei po chuan a kai ve me a hlau hle a ma se in hei nu hmangai na chuan a fanu chu engtiang point kalson tira tum lo chuti lai mek chuan mon sa ya po chu an man chuak tel ve ta various lakata dam chuak om chhun niin ama tanga hrivena tur antibody an siam thei an ringa sarkar chuan order chuin sipai ho chuan mon sa ya po chu an throi ngala doctor dangta chuan in hei chu kawin antibody an siam thei tur thu shilin ti chuan mon sa ya tang chuan antibody chu la chuakin a man tlak ngei po an ring bok atlai lama chuan in hei chuan a fanu mi rei rikai chu jigu puina zara a chho pui thei hlo mea staff tena mi rei sang hi somruk paruk na chuan hri kai ni ti ron hrein ma se mi rei chan himnan chuan jigu chuan ama le ma in peta a hrikai ho omna zinga chuan an da ve a thian pa hiam ku pa chuan chulai hmuna tanga a chho theinan id ron pe a chuti lai mek chuan in hei po chuan man hmo takin mon saya tang chuan antibody la chuakin mi rei chu man hmo takin na chiu hmal sipai ho le doctor dang ho chuan pon lama tang chuan topa ron honghal tura shelin afanu chu lan turin an thrilbok a topa chuan kongkhar chu aronin honga dos top na ber achiu zo man tia chuan ama chu an kap mu hil ta a afanu mi rei chu alakatang chuan an la son tanghal boka sipai hoina no pangan ron throi chu jigu chuan alo hmuwa mi rei nia hriain chuata a herbina hmu phei chuan ama ni ti a hra thiam ngala chuti chuan man hmo takin a zong phei ta ngala a zon kolna a thil hmu chuan a thong kher mai natna kai thito le la thilo po tam tak chu lo mutirin a then phei chu an lo pek fel mol mola amangang chuan in chunglam chu pan ngalin thil enga hmu lampang chu avaena chuta chung natna kai thito le la thilo then khat te chu stadium lian tak laya chuan da phein chulai hmuna chuan mihring taksa tam tak chu an lo hal khului luya jigu chuan sarkar thil ti dan chu makati hle mi rei taksa chu azong hal tawata mihring taksa tam em wang chuan azong hulok lo anu in hei po chu aron lang ve ngala mi rei chu zon hmu nge ya du ma se natna veile ruang tam taka oma wang chuan a hmu thei lok bik lo amang angin a phili to hle chutia zon hmu thei ngang si lawa chuan a ril ru na hle a in sum zo lo chu a tap ta vak maya ti chuan jigu pon azon boy em lai chuan mi rei phone ring tun ri a hreta tat mai a rik na lam chui ngal vatin mi rei kang mai thei din huna ding to chu awa hmu chuak ta chuti lai mek chuan sipai no pang tak chuan anun hri kai ve ni ti a hriat chuan ami tuya tla a in sum zo ta thlot lo anu le midang chunga thil thleng tur chu hriain mipui hrikai ho hne na chuan sarkar thil ti dan le an tha vek tur thu a hrila chuta chulai hmuna mipui om ho chu thinrimin boina na men lo a chuak ta a doctor ta chuan monsaya antibody nei tu chu a him theinan tin siol lama aruka chho puyan tumta a in hei chu an ruala kal tura ti in ma se ni chu akal ve theilo mi pui thin rim chu an ron nang chingin anin ti boina lama monsaya chu an vitpal ta hlau mai an ron khoile ma chuan an kalpui ta a jigu chuan miru chu pomin anin mu man lo chi achia ti chuan in hei yomna ambulance chu an chuak ta a chu quarantine center boy lui na chuan an tang ta a sarkar headquarter lama chuan khopui boina chuak po chu an hrevata president chuan thil engpo anti main antibody chu ngak phot turin atia amai ro chu antibody nei tu monsaya chu siol an thlen ma chuan athita a ti chuan antibody nei tu chu akalin sarkar lampo chuan an lo hrevata ti chuan bundanga cheng mi puite lungoi lo siol lampan tum chu kal theilo tura dang turin le ram rika na piang kap turin an tia Prime Minister in phalna pek nu chuan mi pui ho chu sipai ho chuan an ral sai ta chiama chumi wang chuan president chu official dang telaka chuan alom lo hle jigu thungero chu biru thei ramin in hi po chu border lama chuan ron tlan vata jigu chu midang pui tura kal tumin miru chu om na nga ya lo om tlat turina tia mi tan pui nga yan om chuan tan pui a hna ani ti chu a hrilfia
Anu chuan mi pakhat shikai ve tho miruin antibody adong ani ti hria chu aron kala mirui tanga antibody la tur chuan puanin lama chuan a hruaya chuti mek lai chuan yangu paron langin mirui chu ron chana tuma chupa chu silaya tin rangin misual pa po chu athin rim hle an pahnih chuan in sualin yangu pa chu chuata norbeta jigu pon mirui mulawa wang chuan a ron zonga chuta misual pa nen chuan in sual ngalin jigu chu athat man trepa a thian pa chuan ron pui vatin atopa misual pa chu an keuna lama thirzuma chuan in vit palin athita a in hein bordar a thlen hnu chuan president nen in bethei hlowin bordar kan turin le afanu miruin antibody adon thule ama poina a thatpui thua hrila president chuan sipai ho chu kap lo turin order a peta ngala ma se president chu officer sider a chuan top tura shilin bordar kan tuma piang chu jet fighter manga bom thlaka that chimit vek turin tia chuti lai chuan mirui le in hei in hmu chu sarkar thunei tu ten phallo ma se in mutur chuan anin pana sipai officer pa po chuan no pangpoi sei lo chu aka pange kap lawang ti ai ngai tu boy hlea heti lai hian alo mutu te chu anril ruak hoin an khongai tlang hlea officer berina andu lo chung kap lui tura ati wang chuan silai chu met puakin anu in hei chu adara tak chuan an kap fu hlo maya afanu nen chuan in nang chingin anin kwa an trap dun homa president le sign dara chu an thuain mulo hle sign daran american jet mangin bundang mi puitelaka bomthlak turin thu pe president ti thin rim hle in south korean sipai te chu chung american jet rual telaka an missile te manga mi puyan bei ma ngeya ka puak ma saturin atia sign dara chuan ti luingam lovin akan sel vele ta ti chuan mi rui chu antibody nei tu ni wang chuan doctor te chuan antibody la tur chuan an hruaita a an kalliam lai chuan in hei le jigu te po chu anin du ton na te chu an tha thiama chumi hnu chuan bundang mi pui te chu hridan na te la in hri la ka tang chuan an filim ta ni Can anybody out there